Vawinia hianin kan mamawh tak tur nia ka hriat chu ah tih hi keini hi sermon han tia han sawi tlak thi a ni lova ih zir ho te ti ho leh ta ila ih tuarna leh ih ringtu nun ih hi ringtu nunah hianin kan pal tlang ngei ngei tur a nih avangin chumi ah chuanin ah thlarau kan thlarau lam puitlinna tura kan rinna fiahna. Ah atan hian tuarna hi a lo awm thin a ni tih hi ih kan hria ang a chumi chu chumi lampang hawi zawng chuanin thlarau lam puitlinna tura rinna fiahna hi ih han zir ho ta ila ka ti a ih a hmasain bible chang hi ah. Chhiar tur hi a thahnem khawp mai a, eh a hmasa berin Jacob-a bung khat chang hniah hianin ka unautu inrinna fiahna chuan chhelna a siam a ni tih hriain thlemna tin reng in tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u. Chang sawm pahniah khanin i lo chhunzawm leh ila, thlemna tuar hram hram tu chu eng a thaw le, fiah a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a tih kha kan hmu a. Petera thawnkhat bungkhat chang sarih chuanin inrin a fiahna rangka chak mai a fiah hnu pawh boral thin aia hlu zawk chu Isua Krista inlar hunah chuan fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theih nan a ti a. Awle, hei kan nunah hianin tawrhna te natna te hi aa. A thleng nasa em em thin a, ih a then chu khuarel chhiatna avanga a huho a vanduaina awm te pawh hei kumin ah te pawh kan hria a ni kumah te tiang khanin a ram a ram ang te pawn chhiatna ih lirnghing avang te tsunami avang ten an tawng a ni tih kan hria a. Chutiang chuan channa te, manganna te, lungngaihna te he hring nunah hian a lo thleng thin a ni. Chutiang chuanin ah tin a dang leh chu mihring sualna avang te, mimal emaw chhungkuain emaw ah a bik taka tawrhna te pawh kha ih chung ang zawng zawng chu ih eng nge a chhan tih zawhna leh hriatthiam har tih te pawh kan nei thin awm e. Chutiang chuanin a Zopa bu lamah te chuanin kan hria ang a, vawiin Zopa bu lampang pawh han phe ah phet deuh nual te pawh a tul ang a, tah chuanin manganna te natna te ih a tawrh nasat thu kha ah kan hmu nasa em em a ni a, ih khatah khanin ih Pathian kha bung sawmriat bung eh eng nge ni ah. Ih Pathian rawn tawng chhuahna kha kan hmu a ni tiro tah khanin ah mihringte tuarna lo awm thin chhan kha ih ah a tuartu lampang hi chuanin a sawifiah te pawh khi kan lo beisei thin a, amaherawhchu Pathian chuanin ah zawpa a chhanna te kan en chuanin ah khang ang ah ih ah zawhna tam tak zawpan a neih kha ih Pathian a rawn tawng chhuah khan eng nge a rawn sawi kan tih chuanin a ramsa enkawl lam te vansang thil te leh vansang boruak a arsi thlawk te kha tu siam nge a ni tih kha a rawn zawt a ni tih kha kan hmu a ni. Chung thil zawng zawng te siamtu leh an chunga thuneitu a nih zia kha a rawn sawi chhuak ta a, Zawpa chu chutah chuan sawi tur hre lovin a ngawi ta a ni tih kha kan hmu a ni. Tah chuan a tawrhna nasa tak kha eng nge chhan tia zawh a duh lai khanin Pathian erawh chuan tunge heng te hi siam maw? Heng ang hi tu siam nge tih i ngaihtuah ngai em? tiin Zawpa kha a zawt let a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuanin Zawpa bu atanga kan zir chhuah pakhatah chuanin Pathian kha Pathian ropui a nih a siamtu a nih na te chutiang chuanin lei leh vana thil awm zawng zawng te hi ama enkawlna hnuai awm a ni a. Chuvang chuanin sawi hleih theih loh khawpa lungngaih mang anna te leh khang ang kan chunga lo thleng te heng ang Zawng zawng te ni mah se, i hmangaihna te leh a finna leh a thil tih theihna ropuiah khanin mihring te lo innghat tur kan lo nih zia hi i kan Pathian thu in he Zawpa bu ah hian a rawn lan tir a ni a. Chutiang chuan kan chungah emaw, kan hmangaih tak te chungah emaw eng harsatna te nge rawn thleng dawn tih hi tuman kan hre lo. Amaherawhchu i chutiang hunah chuan Pathian chu rin tlak leh inngahna tlak a ni tih hi i Min hriat tir Pathian thu hian a lo duh tlat mai a ni. Chutiang chuanin he hriat thiam harsa khawp tuarna tun hunah pawh hianin helai. A thu lo ngaithlatute ah pawh hianin inchungah a lo thlen te pawh ka ring a. Amaherawhchu nichina kan sawi tak ang khanin Zopa bu-ah khanin bung 38 atanga kan en chuanin Pathian chu thlamuantu a nihna te, rintlak a nihna te kha kha Zopa bu-ah ngei khanin kan hmu a. Tiang chuanin thuthlung hlui lamah vek te pawh kan hriat angin Ruthi lehkhabu-ah khanin Naomi chu lungngaihna in a hual nasa em em a ni tih te kha kan hmu a. Chutiang chuanin mi ramah a pasalin a thihsan a, chumi hnu kum sawmah a fapa te pahnih an thi a, ih chutiang chuan an an thi chhunzawm ve leh a, ih a mo pahnih Ruthi leh Orpi te chauh kha an awm tawh a. Chutiang chuan a pianna ramah Ruthi nen khanin ah. An han kir leh khanin ih an khawmi te khanin an lo lawm lo em em a, aw an lo lawm lo te ka ti a, an lo lawm em em a, amah kha a lawm lo a nih chu. Chutiang chuanin ih Naomi khanin a thiante hnenah khanin ah ih Lalpa chuan ka chungah lung nih a lung nih lohna ti lang a, engkim ti theiah chuan mi ti hreawm a ti khan a thiante hnenah khanin a hming kha ih Marai kha i tiin min ko tawh ro te kha a ti hial a ni a. Chutiang chuanin. A beidawnna avang rilru chhiat kha eng nge ni a amah te pawh khanin chutiang chuan a rawn tawng chhuak hial a ni. Ih thu deng khawng tak tak te kan beisei loh chhiatna te leh ah thil dang tam tak min ti lungngai thin tu te pawh hi ih kan nunah a lo thleng thin a ni a. Chutiang chuan kan thinlunga khakna khang ang te ih tlenfai hei eng nge ni. I hetah Efesi ah khan kan hmu a, Efesi bung ni chang thumah khan khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se, sualna zawng zawng nen i tih kha kan hmu a. I kha kha hun khirh tak kan tawng lai khanin ah depress na hei lungngaihna eng emaw lo awm lai te pawh khanin Hemi kan ka maw ih ka lei thil tih theihna kan sawi fo thin kha khang ang ih tawngkam tha lo pui pui mite thinlung va tina thei te emaw leh keimahniah pawh khatiang ang ih tih chhuahna te kan lungaihna va tih chhuah te kha ih a lo awm thin a ih chu chu khatlai tak kha ih eng nge ni thlarau thianghlim keimahniah pawh Ih tih lungngaihna te pawh kha ih a lo thlen ve thei a ni tih hi kan hriat tel pawimawhin ka hria. Chutiang chuanin Naomi ah pawh khanin ah ih kha ah eng nge ni a ka a a han tih chhuah ah khanin ih khatiang khanin ih Pathianin amah kha ih ah lungngaihna a chunga lo thleng ang zawng zawng te kha thil tha zawk lo thlenna tur atan kawng a buatsaih kha a la hmu thiam lo. Amaherawhchu hnuah chuanin A lo thleng ta a, ih khang ang a tawrhna zawng zawng leh tam tak a malsawmna kha Jopa chunga lo thleng ang khanin Naomi chungah pawh a lo thleng a ni tih kan hria a nih kha. Chutiang chuan vawiinniah pawh he ringtu nun ah hianin hun harsa, hun khirh tam tak te ih he group a mite pawh in kan tawng ang. Amaherawhchu heng te hi Kan nunah hian fiahna lo thlenna tur atana min lo buatsaihna te a ni fo thin a. Chutiang chuanin hei Sam ziaktu hianin kan hmuh angin Sam ah hianin Davida hian a bik takin a tawngtaina te heng ang kan hmuh zawng zawng te hi ih a rum chhuak nasa em em thin ve a ni. Nang leh keina kan tuarna rinna pasal tha te hianin an lo paltlang nasa em em a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuanin ah Sam parukna chang rukah te ka rumna lamah ka chau ta a, zan tin ka mutna chu mittuiin a huh a, ka khum chu ka mittuiin ka ti huh thin tih te khanin ah Davida te pawh kha an lo au chhuak nasa em em a. Chutiang chuanin umm Kan chak lohna leh hlauhna te nena amah pan turin kan Pathian thui rawh chuan min duh a ni tih hi ih vawinia pawh kan hriat nawn pawimawhin ka hria a. Chutiang chuanin ih vawinia hianin ih he ih kan ringtu nunah hianin ah Isaiah bung riat chang sawm pasarih ah te kan hmuh ang khan Lalpa chu a mite lakah chuan a inthup a, mahse amah ka ring anga amah chuan beiseina ka nghat tlat ang tiin ah Isaiah chuan A lo sawi a, vawinia hianin kan nun kawngah kan tluan lai chuanin Pathian chibai buk te pawh Pathian chunga lawm te hi a awlsam thin a, ih Pathianin ei leh in tur te min pe a, thian te min pe a, chhungkua te tin hriselna te pawh min pe a, hlim theihna dinhmun ih angah te ih khatianga tisa thil tlak chham lohna kan neih a nih kha chuanin. kan nunah harsatna te buaina te rawn thlen lai khanin engtin nge chu chu ih chu Pathian nena ah Pathian rinchhanna leh ah thlarau lama than lenna tur atana ih kha tisa malsawmna lo thleng khanin ih kan thlarau lam nun than lenna tur ih eng nge ni ah a lo dal theihna chin tam tak hi lo awm tlat mai a ni. Chu chuvang chuan vawiin ni ah pawh ih he kan zir ho tur atana kan tih hi ih hei hi hreawmna ih leh tuarna hi ah Pathian lama ah rinna kan rinna fiahna leh chhelna kan zirna tur atana min lo pek te hi ih kan hriat fiah thiam theihna turin vawiin ni ah pawh heng hi kan han ah Thlan deuh chu a ni a, kan sawi chhuak thiam pha lo mai thei a marawh chu ih Pathian thlarauin ah min rawn ah kan dawnsawn theih tur tawk a eh kan ei theih tur leh kan thlarau lam tana chaw atana min pek ngei erawh ring ila chutiang chuan hreawm lai pawh Pathian chunga lawm tlat te ah thlemna a lo thlen lai pawhin amah rin te ah tap leh rum chung pawhin a hnena inpek tlat te. Kan laka train hlat takah awm emaw kan tih laiin amah hmangaih tlat te hi ringtu te kan ringtu nun puitlinna tur atana min lo buatsaihna kawngah hianin a awm a ni tih hi vawinia hianin kan zir ho atan kan han thlanna chhan chu a ni a. Hei mihring nupa te thian te pawh Taksa kan inhlat emaw, a thu engmah pawh kan inhrilh lo a nih kha chuanin chutiangah chuanin inhrian thatna kawngah te hla ta riau a inhriatna te pawh kan nei thin a. Chutiang chuanin amaherawh chu inkungkaihna hianin hlat chang te hnaih chang ang te pawh hi mihring relationship ah te pawh a awm a. Chutiang chuan Pathian nena kan inkarah te pawh Eng nge ni, Pathian hi hla ta riau anga va hriat chang te pawh hi ih a awm thin a ni. Chu chu ih Pathian hian min kalsan ta em maw ni le, enga tinge reh tak vung vung mai le tiin ringtu nun tam takah pawh chutiang hun harsa te kan han palh tlang chang chuanin a awm a. Chu chu vawinia he kan zir ho tur hi ringtu nuna ringtuin a palh tlang ngei ngei fiahna ih ah hianin a awm tel a ni tih hi kan hriat loh chuanin Ringtu nun buai phah tam tak hi an awm thin a ni. Engati nge a hma khan ka hlim reng si, engati nge ka hlim tak loh tih te khatiang ang kha zawhna te pawh awm thei a ni a. Chuvang chuanin chulai hun lai taka Pathian reh ta anga kan hriat lai tak hi eng nge ni keimahnia ih Kha kha fiahna pawimawh tak a ni tel a ni tih hi ih kan hriat a pawimawhin ka hria a. Tiang chuanin hei Bible kan en chuanin Isua tih lovah chuanin Davida kha ih Pathian nen an inlaichinna a thuk hle a ni tih kha kan hmu a. Pathian meuh pawina Davida hi ih ka rilru ang pum i tia Samuela pakhatna 33 chang 14 ah khanin a sawi a ni tih kan hmu a. Tin tirhkohte thil tih bung 13 chang 22 ah pawh kan hmu bawk a, chutiang chuanin Psalm chang sawmah khanin ah Psalm sawmna chang khatah khanin Davida khan chutiang taka Pathian nena inlaichin maw Pathian pawn ka rilruang pumi a tih khawp ang ni si khanin engtin nge Davida chuan a au chhuah kan tih chuan Lalpa enga tinge hlat taka i din ka mamawh lai ber chuan enga tinge i biruk tih hialin ih Davida pawh khanin Pathian kha ih a lo zawt a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuan enga tinge mi kalsan engvang nge mi hlatai awm te a ti a, tin tanpui ka dilna enga tinge ngaihthlak loh tih te pawh khanin ah Davida kha a au chhuak nasa em em a ni tih kha Psalm te kan en chuan kan hmu a. Tiang chuan Pathian khanin hlamchhiah anga va inngaihna ang te kha ih Enga nunah khan thil trial ah khanin a lut nasa em em a ni tih kha Davida nunah khan kan hmu a ni. Chu chu Psalm 43 ah te, Psalm 44 ah te, khak Psalm 74 ah te, tin Psalm 88 ah te, Psalm 89 te pawh kha Davida ina Pathian nena an inlaichinna chungchangah khatianga a nuna trial a a awm nasat laia Hun harsa leh hun khirh tam tak a pal tlang laia a rawn au chhuahna a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuan Pathian chuan Davida kha ih a kalsan ngai reng reng lo. Ih chu chu vawinia pawh hianin ih Enge ni Davida kha kalsan a ni lova, Davida khan kha hun khirh taka tawng lai khanin Pathianah rinna a nghat em tih kha ih Pathianin a en a chu a ni a. Chutiang chuan nang leh kei pawh hi Pathian i reh ta emaw min chhang lo ih ka mamawh hun lai tak te min ngaihsak lo leh min hlamchhiah ang hiala hlat taka awm anga kan hriat lai hianin ih Pathian chu a thutiamah a ding reng a, kumkhuain khawvel tawp thleng pawn In hnenah ka awm zel ang a ti. Vawiin kan sawi tur kan sawi hi ih hei Mizoram chu Kristian chanchin tha hre lo kan ni lova, chanchin tha hre tawh tu kan ni a, chuvang chuanin ih kan sawi ho leh kan zir ho pawh hi Lal Isua nei tawh tu ringtu te nun kawng thlarau lama kan than lenna leh puitlinna tur lam hawi zawk zel kha kan han sawi a ni a. I unreach kan tih chuan chin tha hre lo tawp la Isua nei lo kan nih loh avangin ih chu lampang chuan kan rawn direct kan kan direct nghal pawp a ni tih kha min lo hriat sak anga chutiang chuanin ka kalsan ngai reng reng lovang chu thlah pawh ka thlah thlam tawp lovang che tih te thuthlung hlui lamah te pawh khanin Pathian thutiam chu Deuteronomy bung 31 chang riatah te tin Joshua hnenah te A lo sawi ang khanin hetah Psalm-ah te, Psalm 37 chang 28 ah te, tin thuthlung tharah pawh Lal Isua ngei chuan Zona bung 14 chang 60 ah te a rawn sawi a, tin Hebrai bung 13 chang nga ah te, chutiang chuanin Mathaia bung 28 ah te pawh kan lo hmu a. Chu chu Pathian chu a thutiam a awm a nih chu maw vawi. Bible ah hian vawi sang sarih chuang Pathian hian innghahna tur amah hi a ni ni tih hi min hriattir a ni a. Chuvang chuanin i kiangah ka awm tih hre reng eng nge ni i Pathian hianin ama kan hnenah a awm reng a ni tih chu rinna chuan kan awm leh awm loh fiahna turin chu hun khirh leh hun harsa kan chunga kan pal tlang mek lai hian amah chuan rinna ka nghat em tih fiahna kha Kan lo pal tlang a lo ngai ta thin a, chutiang chuanin ih chu chu Isai bung 45 chang 15 ah te pawh khanin ah chu chu ringtu te nunah khanin Pathian kha ih min biruk san ang mai a a awmna ih a lo lang chhuak thin a ni tih te kha ih kan hmu a ni. Chuvang chuanin Kan nunah hemi kan nun ringtu nun kawngah hianin a vawi tam tak Pathian chu chutianga kan rinna fiahna tur te leh amah chuan kan innghat em tih min fiahna tur hianin Pathian hianin harsatna te khang ang tuarna lo thlen lai khanin reh anga a lo awm chang hi a lo awm thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a. Chutiang chuanin Vawinia pawh hianin chutiang thil kan tawhna chhan chu Pathian nena kan inkar ah khanin eng nge ni amah ah rinna nghat leh thlarau lama kan puitlinna leh he hman tlak i nih zel na tur atana min lo buatsaihna kawngah hian chu chu A lo tul thin a, chutiang chuan ringtu zawng zawng hianin a tlem berah he rinna fiahna kawng tam tak hi ih vawi ih eng nge ni vawi khat tal hi kan tawk theuh a ni. Chuvang chuanin vawi tam tak pawh thenkhatin tawk an awm a, ih kan sawi thin ang khanin rinna pa Abraham-a te ngei pawh kha kum 25 chhung kha kha trial ah khanin an awm a ni tih te kan hriat kha. Chutiang chuanin. Tuar lai chuan tawrh a har em em a, amaherawh chu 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 ih kan rinna than lenna tur atan hianin a pawimawh tlat si a ni. Chuvang chuanin Job-a pawh khanin ah Pathianin hlat taka awm san daih nia hriat lai pawh khanin ah beiseina a nei tlat a ni tih kha ih ih kan sawi takah khanin kan hmu a, ih chutiang chuanin. Amah pawh a au chhuak ve nasa em em a, khawchhak lamah ka kal a, mahse amah awm lova khawthlang lamah ka kal leh a, amah chu ka zawng hmu thei chuang lo a, hmar lamah pawh amah chu ka hmu thei chuang lova te a ti a, chutiang chuanin a chhan chu ih Pathian kha ih eng nge ni kha Job-a nunah khanin Setana hmaah khanin Pathian mi a nihna ka mi fel Job-a a tihna Lan chhuahna tur atan khanin Setana'n a ih engkim min i hung vek alawm, enge Job-a hianin I lakah hian lawmthu a sawi lo thei hleinem. Chutiang chuanin mi tha nih a har hleinem a tan hian te a rawn tih avang khanin a ni leh chu chu fiahna chutiang chuanin Jopa chu fiah kha i a mi a nihna kha kha hun harsa kha Pathianin Jopa chungah khan thlen rem a ti ni tih kha kan hmu a chutiang chuanin Jopa chuanin a nun kha mei hmanga rang ka chak fiah a nih angin min fiah hunah thil sual engmah ti lo ka ni tih chu aman a puang chhuak ang a lo ti a ni a. Rangka chak pawh a tak a ni nge ni lo tih fiahna turin mei a kal tlang ngei ngei thin a ni. Chuvang chuan ringtu tak kan nih leh nih loh fiahna tur hian hun harsa leh hun khirh hi kan tawn a lo ngai tlat thin mai a nih chu. Chuvang chuanin i i lak atangin Pathian chu vawinia pawh a reh ta anga i hriat lai khanin a a chang chuanin i eng nge ni a thinrim emaw a Kan thil tih sual avanga hremna min pe emaw anga va ngaihchang te pawh kha a awm thin a ni. Tiang chuanin amaherawh chu Pathian nena kan inkar hi ih chutiang chuanin hun harsa leh hun khirh tawrhna hmang ten ih chu ringtu nuna lo thlen chu ih rem a lo ti thin a. Chutiang chuanin ih tin ih Pathianin min kalsan a, min thlahthlam emaw tih rilruhna tam tak hi ah ih tuna kan sawi tak ang khanin ih a taka thil kan va tih sual avang leh keimahnia sual thil kan va khawih lampang vang ni lova chu fiahna chu ih ringtu nunah hianin lo thleng thin a ni a. Chutiang chuanin vawinia pawh he ringtu nun chutianga hun harsa leh hun khirh pal mek te pawh chuanin kan rinna ih kan au chhuahpui kan ka ngei pawh kan au chhuahpui kha ih ah zawp ang khanin a pawimawh hle a ni. Chutiang chuanin vawinia pawh ih Pathian chuanin ih he hring nunah hianin hun harsa hun khirh te ih ringtu puitling kan nih zel theihna tur te leh rah chhuahna tur atana ah min buatsaihna kawngah hianin ah min lo thlen tir rem a ti thin a. Chutiang chuanin ah vawinia hianin hei naupang chhungkua ih chuanin kan nei vek ang a, chutiang chuanin ih Pathianin a kan rilru lamah ah hriatna te phurna te thathona tam tak te pawh ah min pek te pawh kan ni ang. Ih chutiang chuanin naupang chuanin thil nu leh pa a ngen a, a nu leh pa te pawn ih duhsak eng nge ni khatiang khanin ih ah kan han pek chin te ah khatiang kha a awm thin a ni. Mahse ih ih naupang ih a ngen apiang pek hun te pek loh hun te a awm a ni tih kha ih Mihring puitlinna kawngah khanin a awm ang khanin kan rinna than lenna kawngah pawh hianin hnute tui ringawt ni tawh lova ih chawrum ei thei tura min buatsaih hi a duh a. Chutiang chuanin vawinia pawh ih helai group a lo lut te ih thlarau lamah hnute ring mi ringawt ni tawh lova puitling ni tur leh khatianga chawrum ei thei turin thlarau chuan min buatsaih a duh a. Ah, kan puitlin leh puitlin loh hi kan pian thar rei leh rei tawh loh lamah hianin a innghat lova, kan thil ei leh in theih zawngah hianin a lo awm zawk a ni. Chuvang chuanin ih hnute ring mi chuan felna thuah hriatna a nei si lo a ti a, chawrum chu puitling te tan a ni a, chungte chuan an hriatna an sawi zawi fo tawh avangin a ti a ni. Chuvang chuanin rinna hi i hman than zel khanin ih a lo chak tawlh tawlh dawn a ni a, hmanna tur hmun, A lo thlenna turin chu chu fiahna trial-ah chuanin ringtu chu a lo awm a ngai thin a. Chutiang chuanin vawinia pawh ih kan hnenah Pathian chu englai pawhin a awm reng a ni tih hre turin kan Pathian hian min duh a. Chutiang chuanin ah ih. Min thlahthlam anga kan hriat lai pawh khanin amah kan rinna ih kan ka a kan puan chhuah te kha hun harsa tak mai Jopa pawn a pal tlang lai khanin a nupui ngei pawn a ka a Pathian sawi chhe tura a tih lai khanin Pathianah rinna ih a puang chhuak tlat a ni a. Chutiang chuanin china kan sawi tak ang khan. Ih kan nunah hianin ah kan beisei loh te kan hriat thiam loh thil te pawh rawn thleng ang ih chutiang ah chuanin ah amah nen inbiak pawhna nei tawh lo a amah reh ta vung vung a ih khatiang a ih kan hriat lai pawh khanin ih. Chu chu Jopa pawh khanin i leiah a bawk khawp a chibai a buk a, ka nu pum ata saruakin ka chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a ni. Lalpan a pe a, Lalpan a la leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se tiin a nupuiin a khatiang a, a ti tura a tih pawh khanin i kha kha i a puang chhuak a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuanin kan rilru kan eng nge ni kan rumna te pawh hi kan puan chhuah hi i Pathian hianin a lo duh eng ang rilru chiah nge ka lo put eng ang chiah nge ka kah hianin he hun harsa hianin ka tih rik chhuah tih te pawh hi min en reng a ni. Samza 34 ka kal te ka mu te ka thu te mi en reng thin a a ti a mi en ngun thin a ti zawk mawle maw min en ngun a nih chu Pathian hianin chuvang chuanin i kan lei leh ka ah kan sawi chhuah te a pawimawh zia kan sawi tawh kha chutiang chuanin Jopa pawh khanin ka ngawi lovanga ka thin urin ka lungawi lo tak zet a ni chuvangin ka sawi ngei ang te a ti a nupa nun ah chuanin nge ni relationship ah chuanin thil kan sawi chhuak thin a ni tawh khatiang khanin ani pawh khanin Pathian nena an inkar kha a rawn sawi chhuak a ni tih te kan hmu a chutiang chuanin au chhuak nasa em em a ni tih kha Jopa kha Jopa bung 24 chang li ah te pawh kan hmu a chutiang chuanin vawinia pawh nang leh kei pawh a beisei tur reng nei tawh lova Pathian hnena kan tluk luhna hi kan rinna lan chhuahna a ni tih hi Kan hriat a pawimawh hlein ka hria a, chutiang chuanin beidawnna rilru kan neih lai te pawn Pathian ring chungin Davida te pawh khanin chutiang chuan a lo au chhuak a ni. Sapza 60 chang sawmah te pawh ka ring a ni te a ti a, mahse chuti chung chuan ka pumpui hi a chhe vek a ni tih te khanin a ring reng chung khan a taksa a na reng chung khan a rinna kha a ka ah khanin a ti chhuak a ni tih kha kan hmu a, chutiang chuanin A lehlam zawng taka han sawi chuanin Pathian ring chungin beidawn thu i a sawi ni te pawn a lang a ni. Amaherawh chu Davida khanin zep nei lovin a rilru leh a thil pai ang kha i Pathian hmah khanin a sawi chhuak a. Chutiang chuanin i Davida khanin Pathianah rinna a nghat a, Pathianin a tawngtaina a ngaihthlak sak a ni tih a ring a. Tiang chuanin a rilru zawng zawng a phawrh a, chutiang chuanin Pathianin a hmangaih cheu dawn a ni tih kha i a rin tlatna kha kha Samza 60 ah khanin a rawn tarlang a ni tih te kan hmu a. Chutiang chuanin vawinia hianin keini chu danglam thin ni mah ila kan Pathian hi a thutiamah a danglam ve ngai lova, harsatna te buaina rawn thleng thin te hi vawinia hianin I lo awm mahse kan Pathian hi thlir tlat turin kan Pathian thu hian min duh a, chu fiahna leh chu thlipui leh tui phone tleh mup mup hi kan sawi fo thin ang khanin disciple te kha Lal Isua thupek ngeiin ral leh lam i kai tura khal lawngah khan chuan tir an ni. Galili chu tui phone thin a ni a. Petera khanin tui phone hun te pawh a hriat viau pawh rinawm a ni. Amaherawh chu Lal Isua thu pekin kha lawngah khan an chuang a, tiang chuan thlipui leh tui phone chu a lo tleh ta ngei a. Petera pawh khanin Isua kha a chhuah chhal ngam a ni. A chhan chu kan boral hi pawi ti lovem ni tiin Lal Isua muhil kha i an zawt a. Chutiang chuanin chu chu. Kha thlipui leh tui phone kha disciple te an rinna kha eng ang nge a ni tih fiahna an pal tlang kha a ngai tlat a ni a, kha rel ral leh lam kal tur khanin kha thlipui leh tui phone kha an lo pal tlang a lo ngai. An hnenah khatah khan thlipui leh tui phone a awm reng lai khanin Isua chu an hnenah a awm reng a ni tih kha kan hmu a ni. Rin tlem teh u tiin Lal Isua'n disciple te kha Chhang a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuan vawinia kan nuna thlipui tui phone kan buan thiam loh te leh thil tam tak eng ei kan hmachhawn thiam loh kan tawng mek lai hianin Pathian hi kan hnenah a awm a ni. Lalpa hi eng nge ni min kalsan lo a ni tih hi kan hriat nawn a pawimawh em em a chu rinna nena chumi chu kan puan chhuah hi. kan Pathian hian a lo duh thin. Chutiang chuanin thuthlung hluiah tuna kan sawi tak ang khanin Zopa nunah te min lo hmuh tir a, heng zawng zawng hi Rawmbung 15 chang li ah te chang nga ah te a lo sawi ang khanin heng zawng zawng hi rinna pasal tha te leh Heng ang hun harsa hun khirh tam tak an pal tlang te engvangin nge heng hi Bible ah hianin tarlan a ni ni tih kan hmuh chuanin chu chu nang leh keimah ngei hianin Pathian lehkha thua chhelna leh thlamuanna hmuh a beiseina kan neih theihna turin hmanlaia ziak apiang te chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni si a tiin Paula'n a chutiang chuanin Zopa chu Pathian hlatah awm a inhriain Pathianin a ngawihsan anga a hriat lai pawh khanin Pathian fakna tur kawng a la zawng cheu a ni tih kha kan hmu a ni. Aw, in mute lo kha ngawr aw. Tichuanin Jopa bung sawm chang sawm pahniha khanin amah chu thatna leh hmangaihna a nih thu Jopan khatah khan a la puang cheu a ni tih kan hmu a. Tiang chuanin i Pathian chu engkim ti thei a ni tih te kha Jopa bung 42 ah te khanin a rawn puang chhuak a, Jopa bung 37 ah te tin i a nun kawng tin reng hretu a nihna kha i Jopa bung 23 ah te bung 31 ah te a rawn puang chhuak a. Tiang chuanin amah chu engkim chunga thuneitu a nihna kha Jopa bung 34 ah te Jopa khan a puang chhuak a. Tiang chuanin kan nun atan Ruahmanna, Jopa nun atan hian Pathian hian plan a nei a ni tih hi Jopa chuan Jopa bung 23 chang 14 ah kan hmu a. Chutiang chuanin amah chuan mi hum him ang tiin Jopa bung 19 chang 25 ah hianin Jopa'n a rawn puang chhuak a ni. Chutiang chu nang leh kei pawh hianin chu Pathian thutiam hi kan Pathian thu ina Min lo min lo hrilh a hi kan ka kan puan chhuah hi a pawimawh em em a, chutiang chuanin Pathian chuanin a thutiam a hlen dawn tih hi kan rin tlat hi a pawimawh em em a ni. Tin, thlarau lamah rona kan sawi tak ang khanin chutiang a kan tawh lai pawh chuanin kan hnenah Chu Pathian thutiam te chu dawhthei taka nghak turin kan Pathian thu hian min duh. Chutianga chhelna kan neih theihna turin ka he thlarau lam puitlinna turah hian trial ah khanin min lo hruai thin a. Chutiang chuanin Puitling leh zual turin min buatsaih a ni a, buaina avanga harsatna kan chunga lo thleng te khatiang ang kha Pathian khawihna chu englai pawhin kha harsatna hnuaiah pawh khanin a danglam ve lo. Chutiang chuanin Jopa chuanin Jopa bung 23 chang 12 ah a kam chhuak thu te chu ka pensan lo va, A ka atanga chhuak thu te chu ka nitin ei tur ai pawhin ka ngaihlu zawk a ni a ti a. Chutiang chuan Jopa chuanin Pathian a inngah tlatna chu rinawm takin a vawng nghet tlat a. Chutiang chuanin rapthlak khawp a hrawm leh hmuh tlak loh khawp a na tawt lai pawh chuanin Pathian chuan min ti min ti hlawm hial mahsela amah chu ka ring che vang a ti. Pathian rinawm zia hi a hmu chiang em em mai ni. Chutiang chuan chu chu a rinawm, Pathian rinawmna kha a kain a puang chhuak a ni a, khatianga tawrhna a paltlang mek lai pawh khan chutiang chuanin vawinia pawn nang leh kei pawh hianin i he hun harsa leh he hun khirh i tawn mek lai pawh hianin chutianga i rinna chu puang chhuak turin Pathianin Min duh. Chutiang chuan Pathianin i kan tana thil a tih tawh te pawh hi i theihnghilh mai lova kan hria eng nge ni kan ka kan puan chhuah fo hi a pawimawh em em a. Chutiang chuanin i Lal Isua ina tlanna hna Pathianin a thil neih zinga hlut ber mai i kan tana He tlanna hna a rawn thawh te hi a mai mai lo a ni tih hi vawiin kan hriat nawn te pawh pawimawhin ka hria a. Chutiang chuanin Pathian fapa meuhin a Kraws ah he tlanna hna a rawn thawh te chu chu vawiin pawh kan lawm thusawiina tur leh Pathianin a kan tan a chu inhlanna a buatsaih rapthlak zia leh a tawrhhreawm dan tur zia hi ringtu Kristian inti tam tak te hian ngaiah Neih satliah mai lovin kan hriat nawn fo hi a van pawimawh em. Chu chu Lal Isua hi khen beh a nih khanin Pati eng nge ni a thuamhnaw zawng zawng hlih sak a ni. Chu chu saruakin tihna a nih chu. Chutiang chuanin kan zir tawng khanin ah. Zankhua in an vuah a, hruihrual satliah pawh ni lovin Rom mite inhremna rapthlak taka an hruihrual hriam leh thir hriam tak tak te chuanin a vun te kha eng nge ni vawi khat vuakah pawh khanin hliam leh thisen tam tak a chhuak a ni. Chilan chhaka an nuih sawh a, hling lukhum an khum tir a, hrawm rapthlak tinreng an tawrh tir a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuan Chu chu i khawngaihna reng nei lovin diriam takin hmusit takin ran ang maia sawi sak hial a ni a. Chutiang chuan thisen tam tak hlo avangin khatianga Rom miten an sawi sak thin kha i eng nge ni kha cross khen behna kher lo pawh khan thihpui tham hliam a lo ni hrim hrim thin a ni a. Chutiang chuanin i kha cross kg 20 bawr vel anga rit pawh kha Isua khanin a phur zo tawh mang lo a ni tih kha a pu zo tawh mang lo a ni. Chutiang khawp chuan sawisakna a tuar nasa a, Isaia bung 52 chang 14 ah phei chuanin kha a lo lal Isua tlanna hna lo tawrh tura hi Enge ni? Kha hliam a tawrhna nasa lutuk a kha mihring anga hmuh theih a kan va hriat theihna turin mihring pian hmang leh hmel hmang kha i a pu tawh lo a ni ti tawp mai nih chu i new NIV lampang version ah phei chuan chutiang khawp chuanin Lalisua tawrhna hi a nasa em em a ni tih hi i chuvang chuanin Isua chuanin khawvela mihring sualna leh bawhchhiatna zawng zawng chu a phur a, ih chutiang khawp rapthlak a tawrh lai chuanin Pathianin a hawisan a, ih beidawnna vawr tawp nen ka pa ka pa enga tinge min kalsan tih khanin Isua meuh pawh kha cross ah ih kalsan nihna nang leh kei kha sual nihna kha hawisanna ih khang zawng zawng kha hliampui a tawrh lai khanin Isua chungah a thleng a ni tih kha kan hmu a, chutiang chuanin i amah leh amah kha inchhanhim thei duh si lang chuanin i Mathai bung 26 chang 53 kan zir tawh khan kan hria a ni tiro. Van tirhkoh sang ruk leh hmun hnih aia tam zawk hi min rawn tirh sak turin ka pa hnenah hian ngen thei lovin min ring em ni a tih kha maw? Chuvang chuan mahse chung zawng zawng chu nang leh kei a. Tlanna hna thawhna tur atan hian Isua'n kalsan nihna thlengin i Pathian meuhin a kalsan nihna thleng khanin a rawn pal tlang a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuanin chutiang hrawm zawng zawng leh sual rorelna rapthlak tak chu i Lal Isua chungah khanin a lo thleng a ni a. Chutiang chuanin Pathian hianin chatuanin nang leh kei I a hnena i kan awm ve theihna tura thil a lo pal tlang tawh zawng zawng te kan hriat chuan vawiin kan tuar te hi a tehkhin thamah pawl an ka ruat lo a tiang deuh khanin a vawiin ah hianin he tuna kan tuarna te harsatna kan tawn zawng zawng te hi i a min eng nge ni min kalsan lo chutah chuan he vawiin i tuar mek i harsatna hmunah khanin amah i rinna i hman chhuah kha I chu chu i rinna puitlinna tur leh chhelna i neih theihna tur te leh rah chhuahna tur atana i thlarau lam kan thlarau lam puitlinna tur atana min buatsaihna a ni tih hi vawiin kan hriat nawn pawimawh hlein ka hria a. Chutiang chuanin Isua chuan engkim a kan tan a nun a lo hlan tawh a, chuvang chuanin engkim nei kan ni a, van khua leh tui nihna chanvo nih min lo pe tawh a. Chutiang chuan chatuana kan nun theih nan a thi a, chu chauh pawh chu vawinia hianin nang leh kei hianin bang lo a fakna leh chawimawina kan hlanna chhan tur a ni ni. Chutiang chuanin vawinia hianin engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang chu a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che. Zosua hnenah te, Deuteronomy bung 31 chang riatah te kan lo hmuang khanin chutiang chuan vawinia hianin Pathian lehkha thu ina Min lo tiam te i hre thar leh turin i he kan zirlai atang hianin i vawinia hianin he i tuarna tuna i harsatna i mang anna depression emaw anxiety emaw i fa te emaw i hna ah emaw i eizawnna ah emaw i chutianga thil i i tuar mek ah khan Lalpa i rinna i puan chhuah hi Lalpan a duh a kha kha i thlarau lam puitlinna tur leh Vawinia hianin nangmah hman tlak i nihna tura min buatsaihna kawng a ni ni tih hi kan hriat thar a pawimawh em em a, kan sawi thin angin fiahna te, trial ah te. Awm ngai reng reng lo chu hman tlak a ni ngai reng reng lo a ni. Chuvang chuanin rinna pasal tha te Hebrai bung sawm pakhata kan hmuh zawng zawng te hianin fiahna tam tak an fiahna paltlang ringawt pawh hi vawinia hianin kan paltlang tur atana kan duh loh tam tak tur a ni ang. Chuvang chuanin vawinia hianin i chunga harsatna I kal te, i mu te, i thu te a en ngen a en ngun thin a. Chutiang chuanin i vawinia hianin he fiahna kan paltlangna ah hianin i rin tur kan Pathian hi a hnai reng a, min kalsan ngai lo a ni tih hi i kan hriat nawn pawimawh hlein ka hria a. Chutiang chuanin vawinia he fiahna nun hi ringtu in i a paltlanna a paltlangna kawngah hianin kan hnenah a awmzia hi i kan hriat thar a, chu chu Pathian thu Bible kan lak luh leh china kan ngaihthlak ang khanin ah hmelma paina min rawn beihna zawng zawng te i heng hi vawinia hian kan rinna fiahna rang ka chak mai a fiah hnu pawha boral thin ai hlu zawk chu Isua Krista inlar hunah chuan fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theih nan a ti a, heng ang thlemna te i kan tawh te i Jakob-a bungkhat chang hnih a sawi ang khan ka unautu inrinna fiahna chuan chhelna a siam a ni tih hriain thlemna tinrengin tawh hunin lawmna hlirah ngai rawh u a ti a. Thlemna kan tawh laiin lawm hi a har thin a ni tiraw? Mahse chu chu chutianga fiahna tawk thin te chu eng ang mi nge an nih a tih chuan thlemna tuar hram hram tu chu an eng a thawl e. Engvangin maw? Fiah a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtu te hnena a tiam chu hmu dawn si a ti. Chuvang chuan vawiinniah hian fiahna kan dawn hun te a inang kher lo ang, a taka fiahna dawng te pawh tin mang lamah te Ih hei vawiin ka thil sawi tur hi kei pawh a mak khawp mai, ka mu mang lamah ih he fiahna hi ka lo pal tlang hmasa a nih chu mak khawp mai vawiin ka thu sawi tur hi ih mang lamah fiahna rap thlak lutuk mai ah sawi vek sen chi pawh ni lo hi ih ka lo pal tlang a ka lo mang phan a thil tam tak ka hmu a ih engtinge kha thil kha ih pal tlang kha a har em em a ni chu chu marawh chu Pathian chakna. Hmangin kha kha ih ka lo ih eng nge ni ka lo pal tlang hram hram thei ni tih hi ih tukin ih ka mang lamah khanin ka harh dawn lampangah khan ka hmu a ih a ro eng nge ni ka lawm ang reng bawk sia chuvang chuan vawiin ni ah pawh he ih eng nge ni thil hi kan sawi na chhan pakhat a ni a chutiang chuanin heng ang fiahna hi kan ringtu nun puitling na tur atana min lo buatsaihna kawngah hianin Ih a lo pawimawh em em thin a, chutiang chuanin ih vawinia he kan zirlai hi ih ringtu tawh phawt chuanin a palh tlang ngei ngei tur a ni tih hriain a tuarna te he ah fiahna nun kan palh tlang mekah hianin ih kan hma lamah leh kan hnenah kan Pathian hi a awm a ni tih hria a ih chhel taka chumi chu hmachhawn thei turin Kan Pathian thuin min duh a ni. Chu chu Lal Isua Krista ngei pawn heng zawng zawng hi ih a lo pal tlang a ni a, chumi a hneh theihna tur atan chuan Pathian thu kan ngaihthlak ang khanin tih ziak a ni tih kha a lo hmang thin a ni. Chuvang chuanin he kan Bible study te ih kan zir ho reng reng hi Pathian thu ih kan thinlunga kan khawl khawmna atang khanin ah Kha hneh theihna hmanrua Myanmar pa in a ralthuam a rawn chelek thin mahse rinhlelhna te leh a Pathianin min kalsan ta ang hial a hriatna te leh nguina te chutianga min rawn beih chang pawh chuanin Pathian thu ih kan ka a kan tih rik chhuah chuanin Diabola chu do dal rawh u ti chuan a kal bosan ang che u ti a, chutiang chuanin Pathian thu kan ka kan tih rik chhuah hi ih a pawimawh em em a, ih chutiang chuan he fiahna ih kan pal tlang na kawngah hianin ih a inang vek lovang ih ah a thenkhat chu ih he fiahna ah hianin ih ah. Sum leh pai hmang te pawn a ni mai thei. Ih chutiang chuan kan sawi tak ang khanin fiahna hianin kan nun a ti hmasawn thin a. Chutiang chuanin nang pawhin fiahna kha i hmachhawn fo tawh ang a. Pathian chuanin buaina te, hlawhtlinna te, manganna te, damlohna te, beidawnna te engtin nge i hmachhawn thin tih hi min lo thlir sak reng a. Ih chutiang chuanin eng fiahna nge kan hmachhawn dawn tih kha kan hre lo. Amaherawhchu chutiang chuanin ih. Harsatna leh buaina chinfel theih loh te, tawngtai chhana awm rih lo te, khatiang ang te kan nunah ngei pawh Pathian chuan kan rinna hi harsatna hmang ten min lo fiah thin a. Kan beiseina chu kan sum leh pai hmang te pawn fiah chang te a lo awm thin a. Chutiang chuan Pathianin min chenchilh a ni tih kan hriat loh lai pawn kan nun dan chu fiahna pawimawh tak a ni a. Pathian chu a ngawi reng ang a, i hriat pawh khanin a kalsan lo che a ni tih kha Chronicles pahnihna bung 32 chang 31 ah khanin Lal Hezekia chunga thil thlengah te khan kan hria a nih kha. Chutiang chuanin i he i ringtu nun puitlinna kawngah hianin heng fiahna tam tak hi i pek kan lo ni thin a. Fiahna kan dawn dan erawh chuan mihring a zirin a inang lo thin a ni. A thenkhatah chuan a lian a, thenkhatah chuan a te a. E chutia ang fiahna zawng zawng chu i engvaiin nge pek kan lo nih kan tih chuanin chatuan atan a pawimawh tlat a. E chutiang ang harsatna te a thlemna kan tawh te pawhin ang lovang amaherawh chu kan paltlang zawh loh hi e kan chungah thlen a phal lo a ni a. E Korinth thawnkhat bung sawm chang sawm pathuma kan hriat ang khanin Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlenna reng reng inchungah thleng ngai lo. Pathian zawnga rinawm a ni a nih chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam sak nghal zawk ang chauh a rawn ti ang khanin fiahna i paltlang zat hi Pathian hian a hre vek a, i lawmman tur chu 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 chuanin reward a lo siamna tur a lo nih avang khanin thlemna tuar hram hram tu chu eng a thawl e. Fia awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan ama hmangaihtute hnena tiam chu hmu dawn si a, tia Jakob-a bung khat chang 12 kan hmu ang khanin vawinia hian rintlak i nih leh nih loh hi chutiang chuanin he khawvela he kan zin kawngah hianin trial ah kan lo awm thin a ni a, chutiang chuanin vawinia pawh he ringtu nun kawngah hianin chu chu He rinna a pasal tha leh Bible a hming zawng zawng tar lan hianin an lo pal tlang a ni a, he chu chu nang leh ke chungah pawh a lo thleng, a lo thlen dan erawh a inang vek lo. Chutiang chuan vawiin ni ah hianin he harsatna i tawh te hi Lal Isua focus tlat leh kan hnenah awm a ni tih hria a, Chumi rinna nena kan ka kan puan chhuah a pawimawh. Chutiang ang chu nakina i lawm man tur a lo ni ni tih hi vawinia pawh kan hriat nawn pawimawhin ka hria a. Chutiang chuanin sum leh paiah te pawh fiahna te min pe thin a ni a. Chutiang chuan rintlak kan nih leh nih loh fiahna tam tak hi Pathianin kawng hrang hrangin a rawn hmang thin a. Chutiang chuanin sum leh paiah te pawh amah rin dan te min zirtir thin a. E chutiang chuanin ah engtia rinawm nge kan nih tih hriatna atan chuanin pawisa hman dan te e Luka buk sawmparuk ah te kan hmu ang khanin khawvel rosum chungah mah in rinawm loh chuanin tuin nge van hausakna dik kawl tir turin ring ang cheu a ti a. Chutiang chuanin ah Pathian chuanin ah kan thlarau lam dinhmun hi He kan taksa thil nitin a kan hmachhawn dan ah hianin a inkung kaih a ni. Chu chu thlarau lamei puitlinna tur leh nangmah hman tlak i nih theihna turin kha hun harsa hun khirh kha eng angin nge kan hmachhawn tih hi fiahna len poh leh min buatsaihna tur a lo lenna kawng a lo ni thin a. Chutiang chuanin vawinia pawh kan sum leh pai hman danah te Pathianin kan nunah thil ropui zawk A, a tihna tur te ih kan lo dal tir thin em? Chutiang chuanin vawiin ni ah hian thlarau lam hausakna vur turin rintlak kan ni em tih te thlengin kawng tam takin kan tawng thin a ni tiro. Chutiang chuan Isua pawn tu pawh tam tak an pek a hnenah chuan tam tak an phut ang a, tu pawh tam tak an kawl tir a hnenah chuan tam tak an phut ang a tiang khanin vawiin ni ah hian he kan nun hi fiah tlak leh rintlak a nih theihna tur atan hianin rangka chak ngah fiahin mei a fiah hnu pawh boral thin a ni ni rangka chak chu. Chu aia hlu zawk chu Isua Krista inlar hunah chuanin fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theihna turin a ti. Heng vawiina tuarna te Heng zawng zawng hi nakinah Lal Isua Krista lo inlar hunah chuanin fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theihna turin vawinia kan nuna harsatna te Lal Isua Krista focus leh Lal Isua Krista rinna nei tlat chungin chu rinna chu khawvel hniah ngamna a ni tih hriain a thu kan tih rik te Lalpan kan zatan mal min suamsak theuh rawh se. Amen.